Oh, helai hi border fencing road tania hei fencing India le Bangladesh kan India dai dang tu fencing line chu ania ti chuan hei mi helai hi kalvat oma hei mi kalvat hnuaiah hian India le Bangladesh ol samte in kalpona oma rale lampang so Bangladesh mai ania ti chuan helai hmuna hian hemi kalvan hnuai pan hi helai hi ni ta ni ti hian akal kong oma ke in an kal tha a thine na kalkong hi ke kalna ta chuan fai thale maya ti hian he ti hian kan kal tha zel an kal tha zela he ti hian chuan kalvat an hnuai lo ong huau mai mi hring kalna in kalpona thalu tuk me kha hei hi anita ni hei hi ven lo ania helaya cheng chakma te chuan an thereng anga hriat chu amaro chu aruka an local in kalpona ni om takani hei mi hring kalna nu ania helaya hian a in kalpo thina rale lampang mai so Bangladesh ani helai hi ven uluk leizwala ma ain angai don ani